competition Black Panther chapter 8 ziak tu lal umpui chelun in chung ka lu chuan bike risha in atlan ve ngal ti ka she theya ka room ka lu ma chuan Christy chu lo tlan thla in kabula lo thleng chu a phur chai chai khop mai zo na anga don ti la chu ka she chiang khop maya in chunga soyang o ka ti pa chuan min no lu truk ruka ka khuma chuan thungal chatin min mel pa chuan anui vurvura min zo ma chuan a che pakaya changin ka shil ngal veka ka soilai te chuan lo nui le suk sukin a chang le kanote lemte chu a kheu le zeu zeu buk chu tianga kan chung chang shil thei tur ka nei ve po chu ka lom ve wa I he lova min ngai thak sak pe po chu van nei ka in ti zo zanlaya chuan aruma chauve chawin ka inbual ve ngala khuma chuan thu in bible te ka han chiar le a mutuma ka in siam nu a ka phone chu en le in ka lock screen chu amoi ka tile riawa ka voi khatman na ani wangi muni ka phone te chu ka mutar sota amo support chuan a thlen to thu min lo shilin nichina thil thleng wang khan ala in thiam lo reng ani mele thuthlum zet zet a soya om lo tak tak te chu aron thon ve nuala zan in zet chung a message chu a thui thei khup mai chumdanga te chuan a tok thei teu teu nin kalum rualin kanui zu han ti za deuh tlat peka rin sangi thu soi chungai to chhon zom du lovin amo sanin chuan kan in be char chara zanlai pel lama chuan min mang tha in kan offline dun ve mai buka a offline nu a online le talo wangwang thin hian ngaya ti tha ka ti riawa in mang tha to nu a online le suk suk an chin hi chuan oma nuam du ngai meu lo ti chu tlang shat pu ani kamitha a chuan rin sangi chezia le a chongkam mol chu alo lang le a khuma chuan in letin ka ngai to na a chuan a cham tlata ngai to lo tum sati ma ila ka ngai to lo thei si lo chu thawhluain bajuma ka mai ka va phi le ringot bu movie te enin ka tlaiwar ti ti a ti ngai na hek lo chuan ka ul hlek la chuan min hmu sit na chongkam bok chu alo lang zel mai si a aruk te hian karil ru alo na ringe muni ka ti hial tu ni tin chuan amo sanin in bechinin college chol lai ani wang chuan kan in mutam vak lova a chang zeu zewin an in tu ma chen lo na a khan kalin thil chu kan va ei china group ate chuan an spot na an thalak chen khatan ron da china amo sabik chu enin ka screenshot cheu zewa thalak a ngai na vak lo ani ka ring atam zo ka chuan alang ve vak ngai lo ka hu ma chuan picnic routine kan kal ve buka an chen dang te shwain an rui nuk le ngal in ve to su zuala chuan ti hlutin ramhluna ber ken lai chu alak sak zuya ramhluna chu lo nui ver verin a kai mel em mai le ngal ber hi chu tiang lu tukin a rui pui thei ka lo ring me lo zuala chuan po in chung lama chuan a shwai lu chuya tingi a ti in zuala man mo mel sita kong khara khar chu en zuin anti vedana lum ramhluna hian a in lui thina ti hian zuala hian a boy puizia mon sanga chuan ti in anui sanga ingi a umzia takpo chu ka she thiam chuang lo amo sanin chuan thu falin kan chian te in ti hlim chu kan lo en mai maya zutel vela ti a dinga te tui cheng en pa in amo sa chu ka en zui le a alu chu alo thing mai le ngal vuina a chung tlim ziamol chu alung oi lo le to zok nge ni tingi a shil hai mel zeta en pa chuan zotin min lo en ve ngala atuwel sin lai chu min pe in min ron thut nai sau sawa ngatan nge ka soi lai chuan kamal chu aron khu ngal sok soka ka kutavun pa chuan thu tha in kan thut na chu azom chata ka kut chu a met le reu reu thin nga ngi mu ka kisat wanga ke kortlon ha theilowa ka umlaya alo khu kher kher chu ni atuwel lakson ka tum chuan min chel ngal sawin khuro aron ti thum du ta ka khabe asa zokin ka sha tingi asalum min lo enin mi nan mu tam mai mai ati pa chuan ka kelam chu a enzuya a inga sha chu ni mu thaututin min pom kang dai le ngal hey in chung lam chu min pan puin ka sha ingi kan ti dun ka ke thing nuk nuk pa chuan ti in chuk chu ka du po ani lo ma se he pa hian nin be thadu me alo kan thum nu da na lama chuan min shwain tree house a chuan min lu pui ta da ya chuta khuma chuan min ngatin shil hai mel se chuan ka ena kong khar lama pan le lek phei chuan ka tang shu tu towel chuan in khu manin fenbula chuan ka kal ngala kabula alo ken phei pa chuan makti mel se thian min lo enin a khisuk le ngal
ka ke chu chem tirin ka ke sa chu anuam deuh huaya rin lo lam dai ani ka ril ru chu ka delete mak ei tur chu lo la chawin khuma chuan a ron chhop nura phone chuan thalak in pa in kan kholam chanchin te chu ka shil ve luama ma se ala tong thadu meu lo tingi nyang le amos dam deuh chuan ti in min lo en vata ka phone chu off suin kan mi ta tak chuan kan in en wangwanga tingi idam samwak lo mi a chal chu ka khoi sui puka a sa po chuan ka shelo dam tha e tingi a shuk bok che cheu ka hmu chuan je pa nei chu ka ring tlat to idam sam lo mel ema I chong du vak bok si lova ti in a kut chu ka wan nga la min ron wan let ve in a wan ngit ngal khop mai ka thalum ti in ka chala chuan a ron chuk zewa ka lai ving vengin ka sia a chan te chuan lo ko zuin midang chu kan va fin ve fata nuam chu an ti hlom khop mai tai cho po e chawin a ruya piang la chuan an do non mol mol buka vok chu e an ang ka lo ti man hmu to lu buka kha om ve in min han be tha thei em mai le nga la min be chebik lo nen biak chat ve ngot la ti chi si lo a si nip mel em mai buka chuta abiar in lai min pek chu tumin ka lo nar vata ti ve chin reng reng ru a ti pa chuan ka ban chu lo khuin amo sa chuan na lo phi thla soka khuili na ti a o chu changtha vet vet takani a ron men zia mai chu lubuka chunui sangin abiar in pa chuan min enin akal sonjui nal nala ka trim sung sungin ka sia tingi thian swal deuh deuh hi an kom thin le kabulami chuan ka kuta kain kan in en rana nui chunga enin ani eru a shuk bok min ti chet khum du lek le ngal chuta chuan hu ma angai thu chu suin midang hau chu kan mang tha luama tingi amu ta fu lo em chan hi le ka zola chuan anui ve du lek thin bok si midang chu hosanin hostel ko ta kan din lai chuan abula vadingin tingi ilung ka ti oi lo dewa mi ti chuan ka zo ta topa alung ka ti oi lo ngot san tur chu shelo ma ila alo ni ve pal thei ti thil zo ka ni tilung oi lo lowe dam deuh chuan min chhon ve na nga karil ru chu anuam zan lo tingi idam lo talami ti a akut ka von po chuan min enin anui du chawa ka thla han muan lo zia hi amos ka ti le chuan ka kut chu nget dewa chelin amit meng chu adul deuh ti ka she thei I tha cha mu ka ti chuan alu lo bungawin mutui phot o ati pa chuan kalu a khuin a helmet glass chu aput thal chui da ya je pa nei ti chu ka hai ho lo ma se min shil ve du lo thila nei po ani thei ti chuan ka in hnem ve a in mang tha chuin atlan liam chu thlirin ni dang ai poin atlan chak sek le ngal aril rukap tu engi mo ane ni nge yang in chung ka lut tur chu ka sira pen thom chu sha in ka en vata dampu ya chu ni in guitar hi a akbuka an chan havin an khom le to ani mel kabula lo thlen chuan nui sangin ani ero min lo thlekin ngen mel set chuan akal dai le ngal kanui top chiang viau buk nga nge mo mi pa po hi mi chia ang mai sha thiaman har thin le kanui ma kha ka ngai rum rum mai December thalai hula chuan hotumin ka inbuat saya ka papo an hnalama Christmas chol nei ve in lama alo ve thunga Christy po hotu in ke ai na chuak ma sa ve thunga kan khulama ka thom mo zong zong ka ken lo wangin in thlak na tur tlem te chau pekin amosan countera min thla don wang chuan baika engthil ma ken theiani karin lo wang chuan reksek bek te pakhat long chu ken karela zinga chuan ma deuh taka kalangai wangin darli vela tang chuan thawin ka in siam deuh mulmula amo sapo in thlashung deuh chuan kolin kawa kai thawa daruk bor vela chuan lo thlengin bike po ni lo kar chu alo kenga a in thlashun omdu khop mai tingi bike ka ti chuan alamu nui sang chung hian a run ti a kan han nui le ri thin mong chang talo chuan counter omna lam chu kan pan phei ve ngala dar saria a chwa don wang chuan kan omna atangin in hlat ve deuh buk nen min tlan chak pui khop mai reilawa chuan kan thleng ve ngal mai buka parking rem chan lo em wang chuan ta hian ka chukanga lova ho to mai ro pakna tur wang sia ama in chunga ka soi chuan anui te ta ngai lo suta apak thei ati pa chuan counter pe lama chuan toite hi atlan le a atlan chak buka duain kan thleng ma je ka
chu lawa ka chuan pui tur pahnih te an lo tlai deuh dawn wang chuan kan la chhuah hmel mai lo irila tamim alo ti chuan kalu kalo bu ngata kalang ati pa chuan ka kuta kain thingpui le changan lo siam na bula chuan kan kalpheya a order nu chuan thutna lo oma chuan thu in kan e zui ve ngal maya omte kan chuak tep o ka sir lama tang chuan an run ti a ka va in chuan patluang ani in kan bula chuan a lo kalphei ngala ekhaya hei khoilam mi nge a ati pa chuan amos nen chuan min en ton sak zaka ka soidot don nge chuanlam ka siam jok don po ka she thiam lo kan college mi ania nui sang chung chuan ti in a en chi khop mai amos a ero chuan lung oilo mel se thian min lo ena dik tak chuan patluang a hian kapa a shil rang don ti ka shat wangin kapa mit mei ka veng ve lo thei si lo ngai zong ka nei kha aphal thawak to buk si lo nen karil ru chu anwam vak bek lo han e zaula an lo thleng ve che pang ati pa chuan patluang a chu akal zui ve maya amo saka en pa chuan thingpui po chu in zo lo hian a changken chu a hno lut tu ta atui om lo ve ka ti chuan rang deuh hian min lo ena college mi chau mu amit ko san pa chuan a run ti ngala ka lo nui tlon vir vir ringut ti ngai na vak ka shebik lo thil soituma aka an zaw lai chuan a ding hluaya a zik mar pa chuan i college mi hi ka homai do na sin ti pa chuan min en du me lo ati taw nge a thin rim hey iswal e mai o nui du bik me lo chuan ka han ti a in la khongai thak deuh chuan ka mil chu ka siam boka min lo en ti chu ka shereng ma se leilam pang chu ka en deuh tlata lo thu hluain college mi chau hian a thlang che ka lu khoi pa chuan a ti sapa anui du chuang me lo ini lo in la no fe chuan ti in abana chuan ka chel zuya a hmui chu pet ko in ati taw der ni in ka sha adu ngoi ngoi didanga hetiang mel min mu ngai lo wang chuan ka nui ver vera ka kuchung tang chu lo kun nai te ti in ka phu chewa a lo kun nai pa chuan ka bial pa lu mini a beng bula chuan ka ti sapa min en pa chuan a harwal zet mai lang chuan a nui tha a keima takpo chu ka lai zui veu le ngal ka soi chu ka in chhir lo ni china ka soi dan wang khan ka in thlashung ve reng ka ati zo lai chuan omte kaldonila patluang an lo ti tak sia chuan kan thau ngala chuta akorlum chu phel sok sokin kha ti pa chuan min ken tir ngala timu avuti tinga sin ka ti chuan sum om na lama chuan min nam phei ti ti a YMC ta thu in passenger chu konglak lu alam turan om ve hlek nen chuan kan thol ri viawa tukver bula chuan lokalin akut chu aphara bai zoi sap hian ati a ka min thakin ka sha baile ka ti pa chuan akut pha chuan ka va beng thaka anui se ringut keini po chu tlan chuak ve ngalin amo sanin chuan kan invai liam ve ngala ka thutna ka siam rim pa chuan akorlum ka ken chu enin kalunga tileng le ringot abula Christmas ka manchak zia le ka pabula ka manchak zia chu a in tluk rengang akorlum chu letin a hnunga thau chuan Black Panther ti buk chu alo in ziak le a u ina phwa sakani wang khan ama shat ring na emo a u pe ke mo ani chu ka ring ringota apoi mo viau ti chu ka hai hau lo ka korlum chana chuan ka hak na na arim po atui vong vong khop mai monsanga chu Christmas don nai taka abai ka lo ho pe tum wang chuan kan in thurwa le theilowa kan kholama ero man chu atum ru viau kan chuan puite chu an filbuka ti zuin min be velwa ma ka pia deu driver seat nunga thu chuan mami aizola skolikal ti nami alo ti chuan kanui tut ringota nichina kabula thunu khan enge ka ti min zo khan le khazira ka thu kha kalo soya ile college kal velum patluanga chuan min lo chan khala ani mo no pangi mo ka ti duna za lo zet ati pa chuan midang hau po chu an lo nui ve suka in labial panei ve to ka korlum ka hak sak chu soilo ka phone po ka man hial laya chutia no pangi mo min ti chu hanlung oilo pui veu donin a chi si lo lom donila a thei bok si lo handun sondan turpo ka shelo kan nui ve to tlailama chuan pathian zara inpo ka thleng ve a ka pa chuan min lo puin a run chuak ngal vata chep chup che chuan ati pa chuan ka bek chu ala a ka korlum hak chu enin ka nui ru deuh suka
patluang anin chuan an ti zui luama in chung lama chuan lusanin amo sa chu message in ka thlen thu ka va shila asin nga lo wang chuan ka phone chu ka off zui ve ngal mai bu I chawim ka pa in chung lu pa lo ti chuan ka chau lo thu shilin thingpui ka lum zui ngala ini te chui tlo ve chin mu a lo ti le chuan u tlo e college cho lai le cho lo lai pu in ka tlo ve china cho po ka e zeu zeu ka lo ti ngal fata kani chu aizo la pasal nein afa te pani school kal rual lek nen chuan an kho sa ve a kan thla te lam hi kan dar sar ve awa atam jok chu phaya an deuh fura kan venga eru ka pa le patti achia omin in shang an chang ve thunga in kalpua han in lom hau chu a har ve viau kani aizo la chhune ro chu alo zin ve zeu zeu thung zan lama chuan ka message chu ka check le a amo sa chuan ala chan mai lo wang chuan karil ru chu a man hmo viawa zo na ka nga le hle tu karil ru chuan a eng lam zonga ngai twa turin ka in fui le sau sawa tui I thleng tluangim muan sang na lo thon chu chang le tin kan in bezui luama Christine po chanchin in shilin dinga chungchang bok chumin soipui le a ave to don lowi muti lain dinga zo ken lo be chama sale si a azuna boka waile ani ome amo sa message chu changma ila are zui wangwang chuan ka chawdeu bok nen ka mut san ta da ya jinglama po chuan ala chan mai lo wang chuan ka kol do ni muni le o ka tiril ru a ka pa ina shat ka lo wang chuan a lo hun chu ka chang khiawa ipate te na ka vakal lok te ang choi hawa ti sia ka vati puyange ati pa chuan a in siama a chuak zui ngal mai bu ka phone chu rang dawin ka meta amo sa chu ka kol zui bu a ring chu soilo a in kat mia le ngal ingi umjia nga tingi a phone thei lo le ka phone nun tluk tluk chung po in angai ang zel in kat mak zela ka ti ngai na shelo chuan ram hluna te chan hau chu ka fa zo ta topa phayan jin dai lum a shil na chengi ram hluna chuan na lo ti le cheka shil mia lo ti te chu ka thuna karil ru chu akal thui le viau tu min shil vi tak chu ania a phone na ti changi inge zia nyang le ngai to na chu ka seng thiam lo a eng zonga thlir ka tumpo in a thei thlot bok si lo pi raja ite hauni nan jin kha nakina abyak thei mayang signal an nei lo zo ka nyang ram hluna chuan a ron ti le a lum thu shil chuan ka phone chu ka off zui ngal zata ngai to na chu akal tui du khop mai rin sang ti ne nan kal ti thu mo chuan ril ru alu a kal tareng poni se an kal ma te chuan min shil vi tak chu ani ma ni bial nu te meu pu han shil lo chu amak ka ti a chan te chuan an shat pui vek tho si a chu lawa nga tingi khang hun chung zong khana zep kher le ka kaldon khan akara keng kher buk si a bike chu engi zia ka she thiam thei lo hei ru ka she chiang viau karil ru chu ana ani min ngai pui mo vak lo nge ani hian min lo du ve tak tak lo zok nyang le zanlama chu e khom kan nei na po chuan ka eng ema atui lo chu thushan ka chevel bo rak po chuan min hnem zo meu lo karil ru chu atot viawa ingma chuan min ti hlim thei mot lo ka phone chu ka bi le suk thina amo sa eru ala re vong vong mai ni aliam zela Christmas po kan thleng ve a mon sanga po lo ho ve tu in khom na te chuan kan in bezui luama atun lai nun hi ka chik thina mi hi asoi sa du vak to lovin ka shia kumhlui thla zan chu lo mang vela mon sanga na ti chuan o ka po mai ngam lo ka panin chuan pate ate ina kumtin kumhlui thla zan kan mang thina tun kumpo kan mang le do na ka shelo le ti chuan ka chang ta topa shiru anuam do na sin kita tlanga khan kan mang do na sate kan him don anuam don lutuk local veru ati chuan thian kom tam vak chi kan ni lo nen karil ru chu abai pha ve nuk mai antamangim ka ti chuan angai to ni in ka shia tamang ati le chuan kalvi chu ka chak viau lo puipun na hi ka ti mi ve vak bok si lo nen chuan ka hnar zela ani ero min som chu alabang chuang lo ka pa min dil sak thleng chuan atum zela amo sa chuan voi khatma min bele to lova chu mai po ni lovin a online ngai lovin a re hian a re tluk tluk maya mon sanga hian achina shat deuh karin wangin ka zot ve try mai do ni muni ka tiril ru a mon sang amo sa chanji ni sha em ka ti chuan min lo en vatin bangbo mil se thian min ena phayan jin an chung kwa in a shil na chengi ani po chuan a ti ve a
ril ru chu ana vong thei min ngai sak lo zia le ka poimo ve vak lo zia ka ngai to ngal chata shilem lo ma se rin sangi tilve mi ka ti le chuan alu alo bu ngawa ngai to na chu atoi tup mai ho phutang thingpui min lum pala ka shilang che ti le kala ruala ka pa chu BMP in mu khomna oma wangin ala ho ve theilawa kan in kan thlen nu chuan in thlak sok sokin thingpui chu ka lum sak wata ka she chak to lu tuk chu ka che buan hial soito te thingpui pek pa chuan ka ti a khuya mi ala ti sham rang deuh chuan changkan le sa chu ka pe a mo soito ru ka ti le chuan a thut munan siam chale te a ka do theina in a tlin don lo tak ngial a o chu a thian khara ka en deuh rana ti khan min en lo te min en ral thei mai dun a ti pa chuan ka lukhum chuan ka vom zota suita che ka ti vin hlur to taktaka rin sanginu le amo sapa hi in chan thata kan nia sumdo na konga po an in kopin ka sha tuna po phayan kal chan ber po an sumdo na lamani ba ka an kumtin ti dana ni shimshima ama kha chuan amo se hena zui du ngai lova a u nen in an lo china kan ling ve zeu zil an pa ni chawin Christmas an hmang thin kan spot na atak ngel po local du ngai lo a chang chuan kan len chil top zel boka a u hian a dwa thiam boka ami zia po a that em hi i du ve hi chu i ti fu riau a ti sapa ma se nga tinge min shil ve lo le ka hodon ni a po min thla reng sia ka ti chuan a ngai na a shat mel vak bik lo thil ngai to chuak thutin ente amo sa hi ethis tak tak ami ka ti deuh thora mon sang thingpui in po chuan ada thlasui ngala chu po sui na nge a ti le to la kalu chu ka lo thing ve ngal sat buk ethis kania ti ngut thu su a u soi dan kha chuan anu a thi duna atong trai na sat zia le anu akal le tho wang khan rin na atla chamatia tuna a u abo ral ve le bok nen ka khongai zok ati pa chuan thingpui chu a in le supa ani chuan ti in ama a umdan kha ka ngai to rewa in khom ka soi khan i boina tura cha boiru min ti sel ani khamu ka ngai to na a chuan ka ching le fe to a tui alo ti chuan har deuh sokin ingi ka o chu a zoi viau tu rin sang le marka sakha anin chen to ti sha im alo ti chuan ka mu dun lo na ari thokat viau to in ka she renga hostela umlowa changat phei kha chuan ama rin sangi berpo chu ka mu sui vak to lo shim shede ureu intikangin in thena ka ti lai chuan chang zong chu a ei zo veka ari to mai an in ngai zong re lo a chung tin an du pui lova ami pa mi ji an lo she chang sia chu wanga lum hostel po an phal ri lo a kut chu fai pa chuan a tili a ngai to na chu akal bing mup mai a engber nge ka ngai to zui don po ka she thiam lo amo sa chuan tinge min biak lo le zoite chuan ka soya ka she lo kan chan dang te po shil chuang lo rin sang status a kan mu a kan vazota kan she ve chau ke ni po in chu lova an kum tin ti dan ania zo kher ngai po in an she hlom lo waniang a tile sapa tlai deuh tak thleng chu a thu khomwang ve a amo sale rin sangi chanchin chu min shil ve luama amo sa hian a unang nu ang pluka en ziale rin sangi po in adu sak zia thleng chuan ka she ve zela ami ze in thlak chani ro a shat pui bik lawani omi kapa alo ho ve nu chuan an in bezui luama reilova a ho ve ngal mai buk roi thin tumim mon sang an lo ti chuan donang poisa tho cheu kan e chewang chu le kapa chuan nui hwa chung chuan alo chang zuya pon thleng chuan an in zui chuak nge zan lama chuan ka phone book chu ka en le a tiang em hian phone hi ka bi tam ngai lo thu ka ja lo le thil dang ti in ka phone hi chu ka khoi tam lo kho drama thara umin ka en le mai thin ti lawa chuan ka mang khat khup mai ka pa chu a in khom banga len koi wangin keima in ka nga ka phone ka khoi mel lai chuan number shat lawa tangin ko la lo luta apoi mo ringin ka chang ve mai buk hello ka ti chuan a re de vongvonga tunge o ka ti le po chuan run tong an la lo wangin mi hlei hawin min fiam ko le mati in ka off suya chuta number ngai buk chuan lo ko le in kala le ta thawa tunge por thaze ta ka ti chuan Merry Christmas imuto im mi pa o hian lo ti a amo sa o nge ti po ka she chiang karil ru chu anade vongvongin ka shia
ka ngai ve viau na nga a zindon ti takngel po min shil lo wang chuan ka thin rim ve thau bok si mulo chumbung zet chuan ka ti le ta ka zep lo ka lung chu aleng viau ma se ka thinarim fe zu alangoi deuh ring wang chuan ka thin la chu arim tut tut le nga la ka of donia ka ti pa chuan ngai lo alo ti ngal fata ka ve ti te ila shalu ngei mel dewati in thinrim in sum hi a har ka ti min lo nga yim zoi deuh tak hian lo ti le a ngai mai lo min shilo tu ngai ka pe lo ka lo ti le fata ka o po chu a por thaviau tu ka ti pal ka hu nu khan ka phone bawa kan jin don ti ka shibik lawa kan tlang ngal mai sia I thinrimim a lo ti le chuan ngai tua chiang ma sa hlei lo chuan rim ka lo ti le fata anui deuh sukri ka shebu min thlem la chu atum lo hmel mai si a nge a zei lo ve shim ilanui nga melu ka ti chuan ai ti pa in ka sim kha khamang to lawang hi ka number tharani hi a ti ngal sata e ka lo ti du lek chau a in soi filim na ka ngai thadu ni mutia min ron ti dan mai chu min tham lo em le ngal kha chen min biak lo chu thoshan mi phone atang po in min be ve thei ring sia mi phone mang ve mai ta che ka ti pa chuan ka in se ru tun tu angoi deuh run lai chuan moza ti a me che tong thom ka sha chuan min ti phusok thei a moza chu alangoi renga chuta kalila min ngak to sin ti a ron tong chu rin sangi nge yani ka thau wata tong ri chu ka ngai chang renga tungei biaka a ti phei chuan a o chu a hnai vai viau tu an in din chel ti chu hai rual ani lo kalru amo sa chuan thum deuh tak hian ati a an pahni chuan an om dun nge ya khuya nge anom du nang le room khata te an thlenga ngim le karil ru chu aron na et tu kalong nga kangche pona son lo man mola ati pa chuan akal zui ni nge turani kongkhar in khari po ka she thei hello alo ti le chuan karil ru chu ana veng tu iboyani kha kalru ti pa chuan ka phone chu ka off chuya ka mit tu nam cham bu a enga ma chuan karil ru chuan thutluk na asiam zunga ma se inti thoven sham chu tumin ka mit ka thinga thok chu amze thian ka han la le waka ka phone chu lori chhun zomin amosa number thar nge kha ani chang talo chuan ka silent ta maka bible chu chiarin ka mit tuitlin na nen chuan a hmu po ka hmu hlei thei lo ka bible chiara chuan rilru sorbingin ka tungtai zo hnu a mutum chuan ka insiam ngal da ya ka pa po lo hove in kong khar chu ka va hun saka imu hil to elu ati chuan ka mit chu asen ti sha in o ka muta chuak lu tuka ti pa chuan ka room lam chu ka pan pheya ka pa po in thlakin amu ngal ti ka she thei khuma chuan ka in leta ka phone chu en le in miss call a chu a han tam khopa ka whatsapp lama po chuan amo sa chuan min lo textin ka ti pal in soi thiam ka tum lawang ma se ka phone chu abo tak tak ania ti hi alo thuna sin zone mai chu a tha in ka sia a ka sin ta topa the milky way how group a po chuan an beng cheng le viau tu christy chu ama khan kan et ve a an thalak sang chu lo thunin an hlim mel bik riawa ingdang ka ngai twa theilo amo samul chu ani thinrim ring chu tha in ka shebuk si lo a phone bawati chuan ka oi lo pu ani lo ma se midang phone a pu min be thei reng sia rin sangi atang pu in a chante zot kwalin a nei thei renga karil ru chuan ka bia ange belawang ti mut chu angai tua mutla chu a har phiana a footbook si nen chuan ka in sin luka christine nen chuan in bia in dinga nen pu an lo in ngai zong dai to hi alo ni a amak chu ti shan em lo ma ila anni pahni po chu min shil ve vat lo wang chuan ka lo thinrim le ti chep tu message dang chu lo thleng le in amo sa hne na tangin ani thalak pakhathi alo thuna uinal deuh mei golden retriever bula chuan dingin thla alak puya an omna lai chu an om mel phian le ngal vau kama ni in midang pu an om ve nual ti a thalak atang chuan hmu thei ui hlawe mukatia kawati chuan rang deuh hian in ngala hlauve thawe ti le emoji nui then tha lem hi alo hmanga karil ru te chuan ka ngai vong mai abula umin uite khi ni zokila ka ti kan pahni pu in thla kan la lo chu ania
ui po chu ka thi khle tu ani chu ti hi ka va thon le ta dik tak chuan min bia chu kalum ru veu tu message chu a en rang thei khop mai kala shwai ve ang che ati chuan ka pe ve lo ti hian ka va thona i thin ka ti rima wangin ka ti pal min ngai dam kher po ka phut lawa ma se min kal san su o ti hi alo thun le ngal chata ka khongai le ang no ve buk a u tel lovin akal chu ani sia tun ang huna chuan a u nen in a umin an hlim dun zo kom ngei si a karil ru chu ti nemin rim tak tak love atira te chuan alung oi thlak lawa ma se ka soi kha tu ma bula ka pe don lo che ka va ti let ve chata ka zia zong te chuan ka lai le ri thin kalome katani omwangin ti hi alo thon le a chu zong karil ru atinuam hoi thei ka mut dan siam tha in ka buk tarana kan in be chhun zom ngal char chara phone call chuan in be chuin kalung oi lo na te chu ka va soi shipa ani in do thei dawin min lo ngai thlave puka ka hun man dan te soin kan hlim le viau chuan ka hria dik tak chuan rin sangin in kalti ka hriat khan ka thla among zan lawa ka thik tur ani lo ti chu ka hria thian tha takin ni ti po ka hailo ma se karil ru alo na ve a ka o chu a zoi vek thei karil ru om chu soi tha in ka shebuk tun kumpa ka kalawang ka pa tho puiten min hmudu a ka hnial thei lo buk nen ka zui ve a alo ti chuan in be zui lo min kan meng rei dun khop mai jinglama chuan ka pa thingpui chuang ri in min ti hara ni zan khan amo sanin kan in biak lak lo lain ka lo chat thladai chuni in ami se cha chuan nar ve thina ni mo ti hi alo thona ka fa zak tak a thing thei e ka hnari alo ngai thlareng ti na imuni message chu jinglam dar thuma alo thona ni nge nge zan khwai na ngai thla ti na nge i lo ngai thlu ti chu ka va thona a online lo wang chuan ka phone chu offin ka du ve ti pa in ka pa thingpui chhuan na lama chuan ka tlan phei nga la amo sanin chuan ni tin in bia in an ni po kumthara hu an tum ve ani ome kumhlui thla zan chu mon sangan ka pa bula ka hriat lo lai na lo dil wangin ka pa chuan ka kal tura ngain mon sanga lo lu chu thil thalo te kha intinge nang phei chu zu in chi poi ni ve lo kha ka pa chuan mon sanga bula chuan a ti nga la mon sanga pi le pu te hian zu an ti thei thak lo wangin mon sanga pa po an khwa khir ni azara zu a in ngai ho lo ruite chu rilruna ho ina ka da chu lawa babwa da te ar kan la a kan hem don nu thangpui te ho nen kan ni don buka a ti supa nu thangpui te chu an chen ni in nu felle thian kum thiam tak ani a babwa ta chu an in hnuai lo ni in eizun nan aran vul buka meithia ni sia kalsan vak su o ka pa chuan pate ate ina kal phei ngal pa in ati a toi in thuam lum ro avut te ania ati pa chuan thut pha chuan a thunga la a phone chu a khoi zui mol mol buk ka ruma kalin ka in siam deuh sok soka amo sa chu kan kalna turte shilin min ngai to khop mai mi pabula lo omsu arun ti chuan kan nui haka ka don chiang mi pa ba kan lo do chil pa chuan ka fiam zewa chalum keipo rin sangi te nen kan hmang don alo ti chuan ka ngoi chiang veo mai tak tak mo ka ti nga la ni mai lo tin alo ti chuan ka hnim ruin ka hria tak takin mi pan omwak lawang meithia po kan nol don ka ti la chuan tak takin ke ni po rin sangi thente honin klapa kan kal don arun ti le chawa chu pa chu awang nge ati tak tak ka she thiam lo hey ka ti lai chuan min pot chat le in ka ti mai mai ani kha ina ka don nuam deuin va mang ro arun ti le supa kalung nur man ja kha a she ve ngu tangi mu swala le ka ti pa chuan anui ri ve nge ya za fashion anui ri hi kala shemi alo nui in sum chu a hne ve chiang alum kumhlui thla zana ni buka khola ya chuan mi antamin an ri deuh nuah nuah hluma tlang lampana kan tlan lai po chuan vengpon lam mi ho po run tlan ve in kan in zui chho do do a kan thlen chho chuan midang ho chu an lo to a me an lo chem chewa a thenin sa chu an lo siama thu chunga zai te omin an hlim tlang te chu hai thei ani lo me bula son va thu ve ang miang mon sanga na lo ti chuan hnial lovin kan thu phei ve nga la kumhlui thana hla chu sa in guitar nen chuan kan tui hlum vewa zan lai alo thlen chuan halpua chu halin khutlangin phal thalo ma se in khap zo sen ni lo chu
thler tina chuan a puak deuh thak thaka keini lampo chuan halmui le haljit nen kan be ve na sakhop mai a rui fal dewan lama an zai buka zu le sa ti pa in ka chente ho po chu an thlebu buka monsanga ero a in ve ngai lo wang chuan kabula thu in nuthang pui te nen an ti ti bor bora ka school kalpui thin te nen kan ni nuk wangin keipo chuan biak tur chu ka hai cham bik lo ka phone chu lo ri in ka chang ngal wata kum thar che baile alo ti chuan chang let ve ngal satin kan in be chuya midang hawan ben chen wang chuan chungpo ka she hlei thei me ulova ka mun chu sonin thanglam dewa chuan ka kal phei wata kan in biak pa chuan kabula thingkung loading chu ka hiata karhla a ma ila huna kan in biak ai ngu chuan soitur kan nga in kan ti ti pu atam zo ka midang bula ani ve kherangim chu ka shelo na nga ka sha tir ai khan kabula hian atong tam zo tlatin ka sha kan tlai var ti ti a vartian lama ho in tongta in khom nan ka tu wang chuan in thlen vele in siam sok sokin muan sang anin chuan kan in zui chuak le ngala hi pathian hne na dil ka du ani amo sa hian pathian thil tum sha se dem lo se mishing kan ni a min siam tu chu pathian ani arim ro chu mishing te chui chwa zo ro lo khovel mi fing te nan sha chwa zo lo le cho chwa zo lo ani a mishing te hi dam hlen tu reng pakhat ma kan lo pathian hne na chuan ka tong trai saka pathian ringa pathian rem ro dana sha fya ngei theinan chu ka ti mak mo pu ani semester kan chan le ngal va ton wangin keipo chu aizo lampan le tur chuan ka inro mana monsangan karwalin pheiru ati wang chuan sum safe nan chuan kalo pom ve a kapa pu in minlo pompui viau kan kal don chuan monsanga chuan minlo lampa buka nakina kaladwa tangche nang hi chu kapa ina ti chuan lal monsanga chuan mindwa thi chu iba ve shim atilet ve ngal chata an in ngam tlak buka an in biak tan te chu thian ang chi an ni fiam thu sang zet chethian in fiam an ching em mai le ngal ani tluang te win in vakal dunya tlan chak lu tuk lo ula van doi pal po theiania kapa chuan na lo ti fara mon sang a chuan chang zuin kan in vai liama a bike nung chu sang veu ma che a bek a wang chuan ka thut dan po asia viawa kalo in akrit vak lo nen chuan zang khai deuin kan pheya kung laklo a chuan atu ma chuan chu kan ei pe lo wang chuan kan tlan tlang ti ti a chu zoi te chu nei ve ma ila kan rin ang ain kan thleng ma le thau buk kan thleng chia ti a bai ka tanga ka chuk chu voina ni moi lo phei pakunga chuan lo ti in kan in be sui luama dampuya bek le mutbu te chu lo pom tunin khungin kalduna pakunga en chung chuan ka zot le a dampuya chu hostela board exam an hai wanga tur thu te chu soin dampuya kan bula lo ding chu mon sang lo khu sui borin ka fa phei tongi ati pa chuan a khu le shama she thiam chiang tak ka ni buya azawami pakunga chuan ti in dampuya nin chuan kan mi te in tong chiang ngang mai ama zok chu hoisonin alu abung hawa an kar na lampanin an in thiar lu chui molmola puive in lum thumin she nu a an chuak zui ve mai buk dampuya te chuan a she mel kalo ti siak le ngal psychology te hi kalo la dai lawani mi zia tur ang ka she thiam e mai amo satepo kar top lama an lo ho ve do na Christy ero chu class chan ni a chau hostela lo lu tonin ma ni te chuan angai ngain ka omle bek beka lunglen po hi ka nei vak to lovin ka sha zan lama chuan amo sanen in bia in achung te arun ho san don thu le rin sang in nan lo ho don thu chu tlang takin ron soi veka man dewa azin tur thu midanga tanga ka shat wang khan a in thashung po anima na le thik na ril ru ka put du lo lui wang chuan an lo ho dun tur po chu ti lu tukin ril runum lo nan ka mang lova chu lova amo sa a hian karin na ka ngatin arin don ti hi keima hian ka chiang ve thu khat veu bo kha chen kan in kom ho ba ka kan in ngai zon lai po khan me chedang pangai taka abyak le ati masak ka sheme ulo langlo lama ami zia ka shat pui lo mai po a ka mu ve dana chuan arin sek tun ka ti mai chu tiang bukin ke pu in rin sek tun chu ka tum ve buk January thalai hol vela class chanin Christy po dinganen an leng dun na sa thin khopa an in ngai zon dan hi in ngai zong bik takan ni class chan ni in kan chan ho chuan thu in kan ti du zong po kan hun pui man dan ani deuh veka amo sa chu kabula thu in
Christy le dinga po kan thut na a chuan an thu ve a mi pali thut na linga ni wang chuan in kop tok che in kan thu thei buk ram hluna ero chu Christy a chan lo wangi muni a bemu le zwal khop mai di jong kan tong mo lo ti hla chu min sakhum chen le nga la ka khongai thau na nga atul kher kher lo ka ti class lak chung jong chuan amo sa chuan lekha a milim siamin thiam em chu ka tilo na nga ka faksak ve luama alo khisuk du chau le ngal alim siam ve tela chu school kan kalaya kan siam ni om takani awa che em ve Christine lo ti chuan ka lo nui suka imita che emalum amo sana ti le chuan Christy chuan eilo mel sit pu hian anunga abenga chu tiang tung kama cha chwa ngai lo nin inga tingi muni alanui mi alo zui imu da ofami a zoite akati pa chuan kan jir tir tu chu ka en le sewa min lo mu ve chu ka hlau deuh tlat last period ni in kan eco teacher thin che deuh class kha ani a oflo tingi min lo en pa ati le chuan min en dan chuan min ti shil hai lek lekin ka sia kalu chu thingin malam ka hoisan ta daya ti sol ka nei muni ngi ama atik lo zuk kan in mu khat ve nin class kan kalvoi khatna a heti hian om le sia jinglama te kha chuan a mela hlimna ka mu a baika kan tlan lai pu in min be ve ring kha ania class chu zawin kan chan te ho chuan anung bera chu an tumaniang an jimar al ala tuma chu phursar melan pulo anzoi ve thokhat veu chuan ka sia chuakila Christine lo ti chuan an ding ve le swawa an be ka chuan an in khung ve ruk ruka kalila amo sa le khabu khung sakpa ka ti chuan min la en thadu mi alo he pa mai chu lung oi lo na ani muni parking kan thlen chuan me an zu khomwang le ri a amo sa chu kabula dingin atum barin ka sia min en zeu pa chuan a hmui chu a pet ko le thina chu tianga chan chu shelo ma ila a mel dan te chuan du ka ti na lama po dai thung a cute ka ti hey ti pa a abana ka hmok po chuan a in thing du leka midangin an biak po chuan angai ngain a o e liam mai zela a zingai ti chu shema ila kabula kher chu tianga chu ngai po te thachia to lo hey nga tingi ti a akut ka chel po chuan ka kut chu alo hum ve ngal maya ati ngai na takpo ka she thiam lo tumbuding thei khanang ma mi mon sang na lo ti chuan min mel pa in anui kurkura mi in thlem tum lai ya kal ro sang ki bal ka ti pa chuan nui ver chung chuan amo sa chu enin akal ve ngal maya midang haubula chuan kalin ati ti le ngal chara amo sa chuan min lo enin mon sang a bok chu a en le a inga sha chu ni mo o hey min be don lo mi ka ti chuan ka kuta hum na chu a mer ngit le sota awa boy thlak thin tak em a omalum min ngai tak lo ani kha ti taw deuh chunga ka kuta vun na thla ka tum chuan chel tha sokin ngi khatiang kurlu mi lo hak a ti du chawa ingi ka kurlum chu ti pa a ka kurlum ka en chuan diklo na reng ka mu bok si lo khovuta kurlum hak mai lo chuan ingi ka ha kang le o ka tiril ru a amita tak chuan enin zo na ka nei ti po a she thiam via wang phelte ati pa chuan a jumper hak lai chu a phel ve ngala ing sui si chet lo chuan ka phel ve ngal mai buk angai na iru kala she lo viau tingi ti pa chuan a kurlum chu min hak tirin ka kurlum chu akeng deuh rana anwaya half neck tuma hak wang chuan a pian na zul tha in a pian te chu mi te nan hmu anga an lo du ve via wang ti chu ka hlau nu ma che chu tiang ngai twa zui man ka ni lo tingi mu ka ti pa chuan a kut bok chu ka khoili a mon sang chu en le thin lal mon sang chu chiang deuh taka ka en ve chuan awa hau mai tak em amus le mon sang anin chuan varsity jacket dum le var in chal chu kan ha ve ti ka mu thiam ve chia karil ru te chuan thik thu chu a pe chhia ka ti ve thlot a cute ka ti na lama chuan a thok na le zwalin ka sia a dan vel chu no pang chhia lu tu hey I thik chiang ka ti chuan a hmuya ti por du leka Christmas kan bazar na a kan le ve a ka patinin kan kal ho bok sia in bazar ho mo ti chuan min lo put chat nga la o nui tlon se ta ka ti chuan a taw lian le fe tu hey ka ti le lai chuan midang ho chuan hu an rut wangin
amo sapo chuan ka kuta nge teuh taka min kai chungin bike omna lam chu min pan puya in nei bik sia a ramhlun an lo ti chuan Christy zok chu alo nui hok hoka zuala chuan min nei alum ti pa in ramhlun a chu a han kwa le chu ta kalte toya pakhat zok chuan ti in a kwa na chu a phi le deuh soka kan lo nui dar dar lai chuan amo sa chu a bike a chuangin kalon zui ve a ka jacket chu han ken ngai na shat lo wang chuan min ken tir le nge nge a mon sanga chuan kan om dan chu a she thiam ani che kang chu kan sira chuan ama te in alo nui le ver vera a hmoi phun chuan haleru alo ti le zeu zewa kalau nui ver ver lai chuan amo sa othian ri chuan rilru la pengin ka hmoi chu ka chip maka mon sanga ka vamit me le po chuan ani po chu nui za in sum zet chuan alo om ve a lal amo sa thik thu pek ve dan chuan kan nuya ti za lek lek chan in kara thik thu lo pek chat pik veu te chu a keipo rin sangin in an omdunin karil ru azau the ang bera put ka tum zo kha ania nakina kala shilang ka teril ru a dinga te ina buk chuan leng khomin tlai chu ei chu kan tum tlanga keile Christy po hostel umti taka kan inda zalen viawa chungte mit me ven ngai lo buk nen chu me le chuan amo sanen kan chuak ve thunga kalkunga chuan bia in atung tamzo ka katang char chara ani la chuan a rul tok lekin min chang zela a hanti tau reizia mai chu kan holama chuan amos ti tau to lo la ka ti pa chuan a dul chu ka va khoi chewa het alo ti wang chuan min ti zaklet ling zo chu pa mai mai chu va han sual thiam reu tak ka biak ve mol mol lai chuan min o e san le dia ka beila chu ka ti dong du der lo be nge sei rundung ka ti mia in chu thlengin mi pa ho zok chuan e rong chu an bol veka khai lampang ti lo chu frozen food vek kan le wang chuan siam lu tuk ngai om lo buk nen Christy nen chuan kan om ol viawa sitting room a chuan thu in Christy phone a chuan video vel enin kan lo nui dun le hak hak thina sakapu in apial nu shwai tum ve wang chuan shwai turin a chuak ve nga la abial nu chuan psychology la in rin sangi tenen an sema in anga practical an nei wangin kan rol chuan a local ve theilok lo hi alo ni a an in siam pe nu chuan sitting room lama chuan an lo thu pe ve nga la amo sa chuan rang deuh tak hian muan sanga chu le pelin kabula aron thu thoya muan sanga chuan aru ken alo nui kur kur ti la a she der lo kalo khap le ri thina anti dan ngai buk chuan games khelin an in kom ho le a khel ve lo tan chuan ngoi renga thuta phone khoyemu mute mu lo chu ti tur em po a om lo TV chu omma se atuma chuan on ta nge kan te bik lawa amo sa chuan ka kuta kain bathlar lama min chhuwa puya Christy le dinga iro an games khelna a an tui em wang chuan min ngai venzuin ka shelo azol thalaya chuan dingin khwa avut deuh suk bok nen zan bo rak chu nuam veu ma se ka korlum in chunga ka hli dai wang khan in chunga chuan om daya avut e lu chokila ka ti chuan min enin min kwa deuh choya apangti chulum veu ma se avut kala ti tho angoi re to em wang chuan keima takpo chuan a shi om kalo ti viawa ti tau thlem dan la chu ka han shelo em buk nen amos ka ti chuan arun kun dewa ti tau to lo la I chong ve lo chuan anom ka ti lo wania ka ti pal kalo ha to me alawang ka ti le ngal chata anui deuh suk ti lo chu chan na a om lo ava boy thak le zwal tak em he ka ti zo rwal chuan a taksa chu in siam remin arun kun zwaya ka chala chuan arun chuk zawa anui zui ve ngal mai buk ti tau to su o ka ti tak tak thlem dan tur chepo ka shelo I chong thave du bok si lo ka ril rui ti ha ania ka ti pa chuan a kut chu ka khoya rang deuh taka hum pa in hasu po ka ti lo ma se vo in chuan hasu a kong chu domin ka kongi tina ala ti kher zui abana chuan ka sik le ringota a chong ve ta chu kalum ril ru fiao buk ani iti tau to lo ti na mi nui deuh sang chunga ka ti chuan alu a thing vata taw arun ti le deuh muka he ha ingtin nge ka thlemang che o ka ti lai chuan a kut chuan a bianga kok chewa I ha na mi ka ti chuan atum le ngal muka a biang chu a kok non le saka a ingti tum na nge muni lo kun hniam te ka ti chuan rang che thian run kuna a bianga chuan ka kut jung chal chuan ka khoi chewa
tokim ka ti pa chuan mulmin han ti hmel khupa hei ilung oi thei tawngim dik tak chuan rin sangin ninom dun po in ka thik na ril ruda tha in ka hre thiam lui zel chewa korlum pakhat wanga khatia chu a fer vak lo o lung oi vak lo ki chuan ka ti ve sapa nakina shil ai chuan ti hian shil mai po poi ka ti lo lung oi ye ka ti lui ani kha nui deuh sang chunga alo ti chuan ka nui chu aza ve vak lo swala ti pa a ka kal tur chu ka kut wanin min kwa ngal chata ti pal a ti pa chuan ka sam chu achul le a ka ti taulet ve dai do ni mun li ka ti ril ruk lai chuan o thian khar ri kan shat wangin kan in put sang vata mon sang a chuan ka jacket alo keng ti chu ka hmu a kan lampan alo kal pa chuan toi avu nen khai korlum ti pa chuan jacket chu min pe a ngai lo ti pa chuan ka jacket chu la in a hadai muli alin sa deuh wang chuan a hatok em si lo chuan a thol ve thei mai ya chu tianga hante chhelu tu ka ni lo wang chuan a in hme zui phian le ngal mon sang a chu anui le kurkura ibel pa hi siam thadai ru adu e mai ti pa chuan in chung lam chu panin anui de over ver ti chu abyang da na tangin hai thei zuni su amos chu kan edon anti wang chuan ke ni po chu in chung kan lu chui ve ngala thlate la hawin kan ti bor bora na i chu achong du buka ati ti chu ngai thla ka nuamin midang han biak dan po chu a zei thei em wang chuan a lo wang ti te chu a hlo let ling zo saka aya upat deuh shet wang chuan nge muni an rwal pui kom thona nga an za ve deuh hleka didanga chuan za mo rong kai suyan sha thinin na i ve to chuan zirlai chungchang le an thian te chungchang lam hlir chu an soya a ve hi zong ke tak po kalum min be pein zo na min zot ve lom thina Christy po achu ti ve thawa chu ei khamlama chuan mi pahawin eyan siam wang chuan ke ni meichhia te chuan a seng hoilam kan ti ve thunga do kan ti fayan ni wangin ke in ka sil ve thunga sil tur la chu han tam em khopa thleng sil hi chu ka that chat lo ve na zung takani wang chuan ka huphur lo na nga thleng sil na asang lu tu ke ro min ti ha ve deuh don chuan ka hria Christy te pahni po chauka omring ai chuan ti in sitting room lama min pheisan ve a keima te chuan omin ka sil ve noknoka ka thleng la tur chu ka kutanal deuh buk nen chhuata ka ti tlake popa a thoma ring boka an lo kal ngal thu puk mothar chet ve ramwan sanga chuan alo ti man hmu a ti palutu ka kutalo na la ka ti pa chuan amo sa chu alo kal ngal fata a haulutuk adang alo omcheu tho dinga na lo ti chuan an thutna lam chu an pan le sangsanga kalo sil don mi Christina lo ti chu hnialin akal zui ve ngal maya thlengke them ka charlai chuan khui ti pa in mun phia le bolhlo ru na chu alo la a rang deuh chuan chu in ka rut zunga bolhlo bo ma chuan ka pai ngal dai buk kalo silang a ti pa chuan thleng sil na bula chuan akal ngala thlenga la kang che ti a chuan ka chu ngala mi pathleng han sil tir deuh dot chu ka in thlashung viawa chu lova ka silai ni buk nen ka chu lui viawa sila chu lui ve tlat nen chuan kan in chu ke a pian phunga te jok na chu min choi kang lopa do kana chuan min thut tir hma na lo thu ro ati pa chuan thleng chu a sil ringota a thleng sil lai chu nunglama tang chuan ka en renga ka suang to na rama chuan cheng del delin ka pasala ni huna phei chuan a sil ji angmuli a nunglama tang te son a chhelo ngoi a sanabun li a kordum hakte a ke kor hak nen lam son oi mishing fanu hi hum hal kangai i nga tinge ni ngai ti thom ka shat pang chuan ka har zoka ka suang to na a chuan kan lo in nei fel vek to sin le ka ui tak tak ka bula chuan dingali mon sanga chu an lo kala keila chu do kana chuan ka lo thuk kara ka chuk ngal chiang hle ingi amosana ti chuan mon sanga chu anui le ver to a iwa in pv mothar che chu iphal vak lo ani mu dingana ti pa chuan fridge chu hongin bear book chu ala chuaka a ho amo sabuk ani atok teu theiania shechiang lo tan phei chuan mi indu le in la ve te wan tingi nge yang hawakami ke chu me che pakhat wanga thlengsil ka pe ve teu lo vut si mon sanga chuan ti sui luama che che chut tak hian ikhati wanga lum bial nu poi mu zo lo dinga chuan ti in sitting room lama in zuin an in hnial phei char chara
amo sapo thleng chu sil zo ve in kabula chuan thutna la in ron thu ve a keipo chuan chair chu putin a hnai che ta chuan ka thu a akuta shuk molmol lai chuan tui kha alum em si lova avuta ti ka ring tlat akut chu la in avut tak taka pangtilum nga veu ma se thlasik tui vo chu angam bik vak lo ti a chiang ring ka kut chu thokumin akut chu ka hum zui wangwanga anui tu tri chu ka shebuk i e pormu alo ti chuan lu bu ngatin por chiang bal nangzuk ka tingal fata a e tam vak ngai lo ti chu shema ila ka zo ve lo na ka alu chu abu ngawa i por tak tak mu ti pa chuan ka kut chok chu achil tarana por tak take ka ti rwal chuan Christy chuan min kau zuin sitting room lama thu phei tur chuan min kau zuya amo sanin po chuan midang hau chu po in kan thu ve nga la kan ti zui luam hnu a karambot penin an in choi le a biar po chu an in thei pap khop mai ramhluna le zwala phei chu an ni deuh chiai tu an luru aring chho tan viau le ngal amo sale dinga chuan an ban ve lo shima lalmon sanga chuan la ve thin ma se puna chwa pui se la awa pai le thina ni ti chu ka she thiam mai buk Christy le na ipo la in kom zelin an nui dun le hak thina amo sa chuan karambo ta pen ve wang chuan Christy de bula chuan in sunin video hau deuh enin kan nui ho dar dara dar kwa vela chuan hozai relin kan hostel chu dar som le achen ve thleng an hon wangin kan man mo deuh buk nin kan tlan chuak nga la hostel kan thlen nu chuan amo sanin chuan pona kan ding khomwang le ri a Christy chu ding anin muang chang an tlan wangin an lo la thleng ve mai lo thung ka phone bo kha ka hmu to a ti pa a phone ma sajok chu phurin a met eng wa a kan kut a lock screen a man po chu a lang chiang veu le ngal awa thawi tungi lo chara ti chuan ka lo chhon ve ngala kovara hian ka number ka da a zinga kan thingpui in a khana lo tla a ati pa chuan a phone cover chu a phel roka thalak pakhat thi lo phurin min pe a kan kut thalakha peleroi te na lo print tir chu ni in kanui ver mai a che dante hi tong tam veu lo ma se alum veu ani Christy te po lo thleng zuin kan in mang tha ve ngala zan lama chuan in be chhun zomin zan rei lama chuan ati dan ngai bukin a run ril le viawa a in me lo thei tak Google coach thadeu lai chu la chuakin mizo tonga letin min lo thon thina keipu in ka hmu ve thin wang chuan a ir om chuak ani lo ti ka hre chiang ngang mai si a in lak zei tum lo ta chuan kan nuya te za hle thung